Vawiin Pathian ni ni thianghlimah Kohhran hote kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Kha Camper zaipawl kan han ngaithla a, a ngaihnawm hle mai, zaithiam hlawm ka ti a, in aw pawh inchawih mawi hlawm viau mai ka ti a. A tirah khan ka tel ve duh angem aw ka ti a, ka inkhap deuh hlek a, kan pastor te pawh kan rawn a tel ve duh angem ka ti, thu thu ni mai an tia. A Pu Sawmte te angin kan aw te tham nalh ve chiah si lo a, ka rawn chawih mawi lo zo ang tih kha ka hlau va, tel duh ta lo mai ni. Kan youth pastor te lan zaithiam ropui mai sia a ti nalh lo zo ang tih kha hlawhawm a, tel ta lo engpawh ni se in zaithiam hle mai a lawmawm. Tin lawmthu han sawi bel duh lawk kan neih chu hei nizan pawh khan ka sawi tawh kan pastor hi tun hma atanga lo inhre tawh kan ni a, hetlai ka lo thlen hian min duhsaktu a nih chhunzawm a, chu mai ni lovin amah mai ni lo kan youth pastor nen hian engkimah min buaipui a, nuam takin min khawsak tir a ni deuh ber a, kan pastor te inah kan thleng a, hei nu ber Pipui nen hian min duhsak em em a ni. Nuamsa takin an inah ka thleng a, an thil min duhsakna zawng zawng te avangin vawiinah hian lawmthu ka sawi a, rawngbawltu Pathian ina tling lo eng ang mah ni ila rawngbawltute mal a sawm thin zia hi anmahni ina ka chunga an thil tih zawng zawng te avang hian a lang chiang leh zual in ka hria ni. Niminah te pawh Pastor Bawlan hmun hrang hrangah te min hruai kual a, thil kan la ei ngai loh tui tak tak te kan han ei bawk a, experience tha tak mai a ni a, Pastor Bawla phei chu a hnuah khan a pum ana deuh a, kan tan a inpekna i sang pumna vawng vawng khawpin kan tan a inpe a ni. Ropui khawp mai a thil ei vang a ni tih chu ka sawi tha duh chuang lo va, amaherawh chu pumna khawpin kan tan a inpe a ni. Lawm tak zet a ni. Kohhran ho zawng zawng chungah lawmthu ka sawi nawn leh bawk e. Hei vawiinah hian Lalpa lo kal lehna tih sawi kan tum a thupui atan kan changthlan Mathaia, Marka bung 13 chang 32 atanga 37 chanchin tha Marka ziak bung 13 chang 32 atanga 37 a ni. Pathian thu kan chhiar zawh hian Pastor J Lalrawngbawla kha Pathian hnena tawngtai turin kan sawm duh a, kan sawi lawk bawk a ni. Chanchin tha Marka ziak bung 13 chang 32 atanga 37 a hun leh dar tuma hriat loh. Nimahsela chumi ni leh a dar thu chu pa chauh lo chuan tuman Vana vantirhkoh te pawhin fapa pawhin an hre lo. Fimkhur ula inring renga awmin tawngtai rawh u. A hun chu in hre si lo va. Mi a in kalsan a, a bawihte chu thu neih tir a, an hnathawh tur pe theuh va, kawngkhar vengtu pawh inrin tur thu pe zet a, ram hla taka zin ta daih ang a ni. Chutichuan inring rengin awm rawh u, in neitupa lo haw hun tur chu tlai lamah nge, zanah nge, ar khuanah nge, zingah nge a nih dawn in hre si lo. Chuti lo chuan a lo haw phutin muhilin a rawn hmu hlauh dang che u. Tin, in hnena ka sawi hi mi zawng zawng hnena sawi ka ni, inring rengin awm rawh u, a ti ta a. Isua thu a ni a, in hnena ka sawi hi zirtirte hnena sawi chu mi zawng zawng hnena sawi a ni, kan hnena a sawi a ni tel bawk. Lalpana thu kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Pastor Jail rawngbawla tawngtai turin lo sawm ang. Tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian a hmasa berin i hming fakin awm rawh se. Vawiinah hian i lo kal leh tur thu Reverend Zorinpuia i chhiahlo kal tlang hian nang chuan i thu rawn puang chhuak leh ang che. A ngaihlatute zawng zawng nen thlarau ang khatin nangin min pawl a, kan hriatfiah theihin turin nangin min pui ang che. Min tibuai theitu pawn lam leh chhung lam atanga buaina awm thei zawng zawng chu tunah hian tho leh Isua Krista ming kan do dal e. I kut phah ropuiah nangin i kan hun te kan rawn hlan a, chuan nangin thu rawn puang chhuak ang che. Chung zawng zawng chu Pa tho leh Isua Krista mingin hian ka rawn dil e. Amen. Lalpa lo kal lehna tih a ni kan thupui hi. Thupuan bung 22 chang 12 ah chuan tho leh Krista chuan, Ngai teh, ka lo kal leh thuai dawn e, mitin an thil tih ang zela pek turin ka lawmman ka hnenah a awm. Ngai teh, ka lo kal leh thuai dawn e, mithin an thil tih ang zela pek turin ka lawmman ka hnenah a awm, ti a ni. Hei nu ho hian inchhungkhur hna a kan thawh tam ber te zinga mi nia ka hriat chu inchhung tihfel, inchhung hnawk thenfai hi a ni tiro. Chhangchhe nu phei chuan kan hre leh zualin ka ring a, hnawk thenfai tur hi tam thin khawp mai. Kan han thianfai a, an kan fate toys vel te bawmah kan han dah fel zo chauh a, hnu lawk an bun leh a, kan han tifai leh a, ni khatah vawi li vawi nga te chhangchhe nu tan chuan tihfai te ngai a tiro. Room hnawk tihfai kha hna a tling a ni, nu tan chuan pa ho hian kan tihpui thin em aiawh ah hian ka hre lova, nge nu tih ah chauh kan dah thin ka hre chiah lova. Tin chumi piah lamah chuan thalai te mipa tleirawl fa kan neih phei chuan Mama i room hi tifai thin ve teh a han tih chang hi kan ngah viau in ka ring a ni. Room chinfel ngai hi hnatling a awm ve a ni. Keini mihring te pawh hi kan in, kan lei in kan chin hnawk sual avanga lo hnawk tawh rawn tifel tur hian Lalpa hi nakinah a lo kal leh dawn a ni. Sual avanga hnawk tawh, he lei sual avanga lo buai nuai nuai tawh hi Lal Isua hian nakinah chuan a rawn kal leh hunah chuan a rawn ching fel dawn a ni. Awmzia chu nu ten room kan ching fel a, kan han chin fel a, a thil reng reng toys te, toys lo te, thawmhnaw te pawh a awmna tur theuha fel taka kan rem thin ang hian Isua a lo kal leh hunah chuan thil engkim mai hi chatuan atana an awmna hmun turah a rawn dah fel tawh dawn a ni. A hnawk leh tawh dawn lova an awmna hmun turah chatuanin an awm tawh dawn. Hrem tawk tur te chu hrem hmunah chatuanin an awm tawng a, Lalpa ringtute erawh chu chatuanin Lalpa hnenah an awm tawh bawk ang. Chu chu an awmna tur kumhlun a ni tawh dawn a ni. Chuvang chuan Lal Isua lo kal lehna hi ringtute tan chuan kan beiseina tih famkimna a ni. Kan theology, kan Pathian thu hrim hrim pawh a hmawr bawkna a ni. Pathian thu ah hian thil hrang hrang sawi tur kan nei teuh thin a, Lal Isua Krista chhandamna thu te, sual thu te, tlanna thu te, amah Isua Krista thi a thawh lehna te kan sawi thin. Chung zawng zawng famkimna chu Lalpa lo kal lehna hi a ni. Lalpa lo kal lehna hi awm lo se chuan kan thupui zawng zawng te hian awmzia tak tak a nei lo anga a famkim tawk dawn lo. Chutiang taka pawimawh chu vawiina kan sawi tur hi a ni. Hmasa berah chuan Isua'n a ngaih pawimawh em em, kan Pathian thuin a ngaih pawimawh em em chu Lalpa lo kal lehna thuah hian a hun hriat a ni lo tih hi ni a. Chang 32 ah khan Lal Isua'n Pa chauh lo chuan tuman an hre lo a ti a, Isua lo kal leh hun tura hi. Pa chauh lo chuan tuman an hre lo, chiang viau a ni tero, han sawifiah leh zual vek vak pawh a ngaiawm lo ve. Pa chauh lo chuan tuman an hre lo, amaherawh chu Kohhran chanchinah hian Lal Isua lo kal leh hun tur chhut dik thei pawl nia inngai hi an lo awm an lo awm tawh thin a. Kan Kohhranah chuan kan awm ka ring lo va, amaherawh chu US chhungah te pawh hian thuhriltu zingah an awm tawh mai angem aw tih te rilruah chuan a awm a. Daniela hrilh lawkna te, thupuan bu te hi Pathian lo kal leh hun tur chhut dik theihna formula paiah ngaih tlatna te hi a chang chuan a awm ve thei thin a. Mahse chu chu Bible in min hrilh a tum a ni lo. Isua lo kal leh hun tur hi tuman an hre lo, an hre ngai dawn bawk lo tih hi Pathian thu ina min hrilh chiang tak a ni. Min hrilh chin erawh chu a lo kal lehna thuah hian min hrilh chin erawh chu a lo kal leh thuai dawn tih hi a ni thung a. A lo kal leh thuai dawn chumi awmzia chu Tuna hun kan hman mek, mihring tena hun kan hman mek hi hun hnuhnung a ni tihna a ni tel ta a ni. Hun hnuhnungah kan awm mek tawh. Hun hnuhnung han tih hian sawibelh pawimawh nia ka hriat chu Kum 2000 chho vel atang khan hun hnuhnung chu in tan tawh ti emaw, kum 2015 atang khan hun hnuhnung a ni tawh emaw, 1990 atang chuan hun hnuhnung a ni tawh emaw tih lam erawh chu ni lo. Pathian thuin a min zirtir pawimawh deuh chu hun hnuhnung hi Lal Isua Krista khawvela a lo kal atang khan hun hnuhnung a intan tawh tih hi a ni. Marka bungkhat chang 15 chuan hun a lo thleng ta, Pathian ram pawh a lo hnai ta a ti. Luka bung 11 chang 20 chuan Pathian kut zung avanga ramhuai te ka hnawt chhuak a nih chuan Pathian ram chu in hnenah lo thleng tawh a ni. Lal Isua Krista rawngbawlna, a thihna leh thawhlehna zawng zawng kha hun hnuhnung intanna Pathian ram lo thleng chhinchhiahna a ni. Pathian ram hi Juda te ngaihtuahnaah chuan hun hnuhnung chhinchhiahna pawimawh a ni a. Daniel-a bung hnih chang 44 chuan, Tin, chung Lalte nia chuan van Pathianin ram a rawn din anga chu chu a chhe ngai tawh lo vang, a ti a. Juda ten hun hnuhnung an sawi apiangin Pathian ram lo thleng tur an sawi thin. Chu chu Lal Isua Krista rawngbawlna amah Lal Isua ngeiin a sawi ta a. Pathian kut zung avanga ramhuai te ka hnawt chhuak a nih chuan Pathian ram chu in lo in zingah lo thleng tawh niang. Ka rawngbawlna hi Pathian ram lo thleng entirna a ni, a ti ta. Juda te rilruah chuan a ngaithla hmasa bertute, Isua thusawi ngaithla hmasa bertute rilruah chuan a chiang nghal. Isua Krista rawngbawlna kha hun hnuhnung lo thlenna a ni ta a ni. Tichuan tun thleng hian hun hnuhnungah ringtute hi kan awm mek ta tihna a nih chu. Chu chu Bible ina min zirtir a ni. Hun hnuhnungah kan awm mek, amaherawh chu chiang tak erawh chu hun hnuhnungah awm mek mah ni ila, engtikah tak nge Isua lo thlen dawn tih chu Bible in min hrilh a tum lo. Chulai chu kan hriat hmasak ber tur a ni e. Chutah chuan hun hnuhnungah kan awm mek tawh a, Lalpa chu lo kal leh thuai dawn tih kha a ni ta a. A dawt leh Lal Isua sawi leh a chu. Hun hnuhnungah kan awm mek a, Lal Isua a lo kal tep tawh a, hun hnuhnungah chuan ringtute chu kan tih hmasak ber tura chu Isua lo kal tep tawh avangin inring tur kan ni tih kha a ni leh ta a ni. Inpuahchah a ngai. Chu chu thu pawimawh lo lang chhuak leh chu ni ta a ni. Inpuahchah ngai, inring reng a awm. Tuna kan chang thlanah pawh khan Isuan a ngaih pawimawh em em a ni. Hun hnuhnunga awm mek kan ni a, Lal Isua lo kal tep tawh a, inring reng a awm a ngai. Zawhna awm thei ta chu, inring reng a awm tur kan nih chuan engtin nge kan inrin ang? Engtianga lo inpuahchah tur nge? Engtin nge Lal Isua Lalpa lo kal leh tura lo hmuak tur chuan kan lo inbuatsaih ang? Mi ropui tak a lo kal chuan Kohhran hote pawh, Society hrim hrimah pawh kan lo inpuahchah a, kan lo inbuatsaih thin ti rawh u. Theihtawpin a lo hmuahna hmun tur te kan buatsaih a, engtin nge tiin Committee a lo thu thin a ni. Engtin nge keini hian kan Lal, kan Lalpa lo kal leh tura hi Kan lo hmuah ve dawn, engtin nge kan lo inbuatsaih ve dawn? A hmang deuh tho khan tun hma atangin Lalpa lo kal leh in lo hmuak tura lo inrin dana hi mite ngaihdan a inang lo thin khawp mai a. Thenkhat chuan an thil neih zawng zawng te hralhin an nunphung pangngai zawng zawng ti danglamin khawiah emaw inkulh hrangin Lalpa lo kal leh tur, Isua lo kal leh dawn tih hi an hmuak thin a ni. Paula hun lai tang pawh khan hei hi lo thleng daih tawh a. Thesalonika thawn hnih bung thumah chuan inzinga thenkhat dan lo anga awm thin te chu an chanchin kan hre si a, hna reng an thawk lova an awm mai mai zawk a ni. Thesalonika khua mite khan Isua kha lo kal leh thuai tur an ngai a, khatia lo kal leh thuai tur an ngaih avang khan hna pawh thaw an tum tawh lo a ni. Chu chu Paula hun lai chauhin a ni lo va, Mizoramah pawh khian harhna 1913 a lo thlen khan Tlira Pawl an lo chhuak a. Tlira Pawl te chuan ti hian an sawi a, amah Tlira berin ti hian a sawi ti zawk teh ang. Isua chu lo kal leh daih tawh alawm, kan pianthar hian keimahnia Isua chu lo kal leh a ni mai tih te pawhin lo sawi thin ni. Tin, US ah ngei pawh hian 2005 chhovah khan Harold Camping ah awm a, ani chuan kum 2011 ah October thla ah Isua lo kal leh dawn a tia. Ani hi radio evangelist, radio kal tlanga Pathian thu hril thin a ni a, thusawi thiam deuh mai nia zuitu kha ngah em em mai ni. Tichuan sap tam tak mi tam takin an hna te an bansan a, an in leh lo an hral a. Lal Isua lo kal leh dawn kan hmuak dawn an ti a, hnathawh hian awmzia nei tawh lo, inkhawm pawn awmzia nei tawh lo, Pathian Isua lo kal leh dawn tiin an inbuatsaih a, theihtawp chuan an lo inbuatsaih ve a ni. Mahse khang zawng zawng kan sawi tak te kha inralrinna dik a ni lo. Bible-ina inring rawh u a tih a kan awm dan tura min zirtir a ni tlat lo a ni. Ani chuan engtin nge Bible chuan min zirtir? Lalpa lo kal leh dawn kan ti. Ani chuan engtin nge lo kal leh tura chu kan hmuh a tak ang? Bible-in engtin nge min zirtir? Kan chang thlanah khan inring tura thupek kan hmuh zawh chiah khan tehkin thu a awm a. Tehkin thu-ah chuan mi pakhat chu in leh lo hlat takah a zinsan dawn a, chhiahhlawh a nei nual a, a chhiahhlawhte hnenah chuan hnathawh tur a pe theuh a. Kawngkhar vengtu pawh rinawm taka kawngkhar veng turin thu a chah a ni. Heng a chhiahhlawhte hian a inneitupa lo haw leh hun tur an hre lo. Hre lo mahse an tana pawimawh ber erawh chu inneitupa awm loh chhung zawng, a lo haw leh hma zawng, an chanpual hna a tuk theuh a kha rinawm taka lo tih a ni. A zin chhuah dawnin in neitupa chuan nang chuan hei zawng hi lo ti ang a, ka awm lo chhungin nang chuan hemi hi lo ti ang a, nang chuan kawngkhar i rinawm takin i lo veng ang a ti. Kha kha a thupek a ni a. Tichuan, a lo haw leh hun tur hre lo mah se, khang a chhiahhlawh te khan a lo haw leh hma lo zawng chu chung a thupek te chu an lo ti tur a ni. Thil dang a chah lem lo. Keini pawh he kan lei in neitu Lal Isua hian vana lawn chhoh dawn khan thupek min pe ve a ti ro. Vana min kalsan dawn khan thupek min pe ve tho leh Lal Isua Krista khan. Mathai bung 28 chang 19 chuan, Chuti chuan kal ula, hnam tina mi zirtirah te siam ula, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan baptis ula, thu ka pek zawng zawng cheu Pawm turin zirtir rawh u. Kal ula, hnam tina mi zirtirah siam rawh u. Baptis ula, thu ka pek zawng zawng cheu pawm turin zirtir rawh u. Thu min pe ve ni tiraw? Tin, Petera thawnhnih bungthum chang 14 ah pawh, Chuvangin duh tak teh u, chutiang thil te chu in beisei avangin bawlhhlawh kai lo leh sawisel bovin thlamuang taka awma a hmuh theihna tur cheuin taimak chhuah rawh u, a ti. A lo kal leh hunah thlamuang taka bawlhhlawh kai lo leh sawisel bo a a hmuh theihna tur cheuin engtin nge tih hmun khatah lo awm khawm thup ro ti lo tro taimak lo chhuah rawh u, a ti. Lalpa lo kal leh dawn avang hian kan inkhawm te hi bansan mai lovin taimak i chhuah zel ang u tihna a ni. Lalpa lo kal leh dawn avangin Pathian fak leh chawimawi kawngah hian taihmak i chhuah zel ang u tihna a ni. A thu awih kawngah hian, a thu zawm kawngah hian taihmak i chhuah zel ang u tihna a ni. Chanchin tha hriltute u beidawng lovin Lalpa lo kal leh dawn avangin hril zel rawh u tihna a ni. Chu chu kan inrin dan tur chu ni. Chu chu kan inbuatsaih dan tur chu ni. Kohhran Committee a hranpa lo thu a lo hmuah dan tur ruahman a ngai lovang ti rawh u. A hmun hma lo buatsaih pawh a ngai kher lovang. Lalpan ti tura min tih min kohna zawnah rinawm taka lo awm phawt mai a kha Lalpa lo hmuah dan tha ber chu ni. Hei kan pastor te nen pawh kan sawi a, Iowa lamah hian tornado te awm thin em kan tia, awm tam vak lo ve an tia. Tornado te lo thlen dawn chuan Kentucky lamah sawn siren te hi ri ruai ruai thin a, warning te phone lamah kan han dawng hmasa a, chutia siren a lo rik chuan kan tih tur chu hmun him lam pan a ni. Thlipuina min nuai chhiat lohna turin, kan tawrh lohna turin hmun him lam kan pan thin. Lalpa lo kal lehna hi hun ropui, hun rapthlak a ni dawn. Chu Lalpa lo kal lehna hun ropui leh rapthlak a him taka kan awm theihna tur chu Lalpa duhzawng tih hi a ni. Lalpa duhzawng ti lo te an him dawn lo, Lalpa duhzawng titu te erawh chu Lalpa lo kal leh hunah hian an him dawn. Chu chu Bible-ina min zirtir chu a ni. Inralrinna tha ber chu Lalpa duhzawng tih a ni. A dawt lehah chuan Lal Isua a lo kal leh hian rorel turin a lo kal dawn. Lal Isua a vawi hnihna atana lo kal leh hunah chuan a lo kal hmasak ang mai mai kha a ni tawh dawn lo tihna a nih chu. A lo kal hmasak chuan kan hria tiro, chanchin tha Luka te Mathaia te kan hmu a, mi tlem tein an hria a, Beram pu ten an hria ni mai a. Beram pu te phei chu hun laia mi hnuai hnung deuh zawk a ngaih te ni a, khang mite khan an hria chibai an buk a ni ve mai a. Hetah foreigner kan tih a a ram mi pawh ni lovin khawchhak lam atangin an lo hria chibai an rawn buk bawk a. A hnu fe a Lal Herodan a hria a, tihhlum a la tum zui a, chutiang vel chu a ni a lo kal hmasak kha chuan. Mi tu khawiin an hre lem lo, boruak lian pawh a nei lem lo. A chanchin hria amah ringtu ten kan sawi a, ropui kan ti em em a ni. Chu chu ni deuh mai, khawvel zau zawkin an hre lo a ni. Mahse Lalpa a lo kal lehna, Lal Isua a lo kal vawi hnihna ve thung hi chu a danglam tawh dawn. Thesalonika thawnkhat bungli chang sawmparukah au thawm nen, vantirhkoh aw rawl nen, tawtawrawt ri nen a lo kal dawn tih kan hmu a ni. Kawlkil ata kawlkil thlengin trek eng zuai zuai nen Lal Isua chu a lo kal tawng a, chumi hunah chuan tuman an hai tawh dawn lo a ni. Khawiah nge Judate Lal chu awm an ti tawh lovang, a chiang lutuk tawh dawn a ni. A lo kal leh ni hleinem thil dang alawm tih theih pawh ni tawh lo ang, sawibo tum theih a ni tawh lo vang. A lo kal lehna hmasa chu thenkhat chuan sawibo tumin an sawi an sawi inhnial an inhnial a tun thlengin Isua kha awm tak tak hleinem tih te pawh tun thleng an la awm. Chutiang hnialna chu a awm thei tawh dawn lo. A lo kal leh hunah chuan a ringtu te leh ringlotu amah duh lo em em eng ang tu te tan pawh sawibo theih a ni tawh dawn lo. A chhan chu a ropuina zawng zawng nen a lo kal tawh dawn avangin a ni. Chu ropuina zawng zawng nena a lo kal chuan ro a rawn rel tawh dawn bawk a ni. Ro rel turin a lo kal dawn. A hma kan sawi ang khan thil engkim an awmna hmunah a rawn rem fel tawh dawn a ni. Hei inthliarna hrang hrang hi he khawvelah hian a tam a. A buaithlak te pawh kan ti thin a, inthlirna inthlirna awm loh theihna turin mi tam takin hma te an la a, chi leh chi inthlirna te, vun rawng inthlirna te a tha lo kan ti thin tiraw u. Mipa leh hmeichhia inthlir hran lutukna te, Lalpa lo kal leh hunah hi chuan inthlirna chiang kuang tak a awm dawn. Amah duhtu leh duh lotu te. Chumi karah chuan kar chatuan daih inkar zau lutuk a awm tawh dawn a ni. Inthliarna zau lutuk a awm tawh dawn. Mathai bung 25 chang 32 chuan Beram vengtu in kel zing ata beram te a hlir angin anni chu a hlir ang a ti tawh a ni. Tunlaiah chuan ringtu intite zingah kohhran hote zingah pawh Pathian duh lo na emaw, Pathian duh lo zawng tih na emaw a awm ve thin. Sualin Kohhran ho hi min bei thin a ni. Amaherawh chu sual leh tha chu fel takin thliar a ni tawh dawn a ni Lalpa lo kal leh hunah chuan. A sual ate tan that leh chuanna tur hun remchang a awm tawh dawn lo. A tha te tan pawh han sual leh palhna tur thlemna a awm tawh dawn chuang lo. Chatuan atan thil a inrem fel tawh dawn a ni. Kan Lalpa hian a fate ho room hnawk khi a rawn ching fel tawh dawn a ni. Lalthutthleng, rorelna lalthutthleng a rawn hung anga thil a rawn ching fel dawn. Vawiinah hian chu lalthutthleng hmaa ding thei tur chuan enge kan dinhmun tih kan zawh, kan inzawh a pawimawh hle mai. Chu lalthutthleng, rorelna lalthutthleng a rawn hun hunah chuan enge kan dinhmun ni ang le tih kha zawhna pawimawh a ni ta a ni. A dawt lehah chuan engkim siam thar a ni dawn. Lalpa lo kal leh hunah chuan engkim siam thar a ni dawn. Thil reng reng an nihna leh an hlutna te pawh hi a inthlak thleng zo tawh dawn tihna a ni. Khawvel chhiar kawpah chuan mahni hmasialna te ni hlawhna a ni thin a, hmelma te hmangaihtu te hi kan tlawm ngawih ngawih te hian a hriat zawk thin a tiro. Lalpa lo kal leh hunah chuan chung zawng zawng chu a inling let tawh dawn a. Rilrua rethei te chuan eng a thaw le vanram an ta ni si a tih hi a takin a rawn thleng tawh dawn a ni. Thlarau lamah Lalpa kei chu misual ka ni, i tel lo chuan engmah ka ti thei lo ti a rilrua rethei ngawih ngawih te hian. Lal Isua Krista ah an vanneihna leh an chan thatna an dawng tawh thung dawn a ni. He khawvela hausakna leh ropuina te nei ve lem lo mah ila, ropuina leh hausakna te nei lovin hrehawm takin Lalpa Lalpa duhzawng ti ve tawk tawk thin mah ila, chung khawvel thilina a ngaihhlut loh thil te chu Lalpa lo kal leh hunah chuan thil hlu ber ber te an nih tawh zawk dawn avangin rilru a rethei thin te, tisa lamah pawh rethei taka Lalpa rawng lo bawl tawk tawk thin te hi chan tha an ni tawh ang a. Chumi hunah chuan mi vannei ber ber an ni tawh zawk dawn a ni, thil a inthlak thleng zo dawn. Tunlai khawvela hlu kan tih te hi a hlu lo an lo lo an ni tawng a, tunlai khawvela kan ngaihsan loh te hi ropui pui an ni tawh zawk dawn a ni. Paula hian a lo hmu fuh khawp mai a, Lei ropuina a dang a, van ropuina pawh a dang ang a ti. Lei ropuina a dang, van ropuina pawh a dang a inang lo. Tin, Rom Bungriatah te hian a sawi a, Tunlaia tuarna te hi nakina kan chunga ropuina tih lan tur nen chuan tehkhin thamah ka ruat si lo. Tunlaia tuarna anga kan ngaih te hi nakinah chuan kan ropuina tizualtu mai tur a ni. Vawiinah hian Lal Isua Krista avanga tuarna kan nem, Lal Isua Krista avanga kan chan thin te kha maw? Lalpa lo kal leh hunah chuan kan ropuina tizualtu tur an ni tawh dawn a ni. Hote pawhin mi chuan an ngai mai thei. Mi tu khawina an hriat loh thil pawh a ni mai thei. Lal Isua ka duh zawk avanga eng emaw ka lo chan thin leh kan thiante zawng zawngina an tih thin ka tih ve duh loh te thu dik lo han sawi zeuh a, eng emaw tak kan dawn theih laia kan sawi ve thu dik lo ka sawi duh lova thu dik ka sawi tak avanga ka chan tak te. Khatiang neuh neuh te kha nakinah chuan Lalpa lo kal leh hunah chuan thil hlu an nih dawn avangin kan ropuina tizualtu an ni dawn a ni. Vawiinah hian maw Lalpa tana i tuarna zawng zawng te pakhat mah Pathian hian a hmuh hmaih lo a chhinchhiah. A lo kal leh hunah lawmman a rawn pe dawn che. Chuvangin beidawng suh. Thil engkim a inthlak thleng tawh dawn. Khawvel tehna in teh a ni tawh dawn lo Lalpa lo kal leh hunah chuan. Chuvangin beidawng lovin Lalpa duhzawng i ti ang u, a hrehawm rih a nih pawhin i beidawng lo vang u. Nakin a thil hlu a ni dawn, tunlaia Lalpa tana kan thil tih a thu kan awihna zawng zawng te hi. Tin chumi piah lamah chuan heti zawng pawh hian ka sawi duh. Kan nunphung, kan awm dan phung zawng zawng hi chu Lalpa lo kal leh huna thil lo inthlak danglam tur boruak mil chuan tunah hian i nung ang u tihna a ni. Tunlaia kan thil ngaihhlut te thalai te pawh ni ang chu. Kan thil ngaihhlut zawng, kan duh zawng leh tha kan tih zawng te hi Lalpa lo kal leh huna hlu leh tha leh ropui tur milin kan nun hi i kalpui ang u. Tunah hian lo i lo insiam rem lawk ang u. A lo kal leh hunah insiam rem thut a har tawh dawn a ni. Lo kal leh huna thil inthlak danglam tur milin tunlai hian i lo awm lawk ang u tih kha thu pawimawh a ni bawk a ni. A tawp berah chuan kan inthlamuanna tur Lalpa lo kal lehna hi ringtute kan inthlamuan tawnna tur a ni. Rorel turin a lo kal dawn, misualte chu chatuan atan hremin an awm dawn han tih te hi a insawi thaihna ang zawng hian a kal duh khawp mai a. Thenkhat chuan a ni taka a hlauh pawh an hlauh phah thin a, an chi ai phah thin a ni. Mahse Bible-in min hrilh chu Thesalonika thawnkhat bungli Lalpa lo kal leh tur thu Paulan a sawi a, a tlipna chu heng thu hian inthlamuan tawn rawh u a ti a ni. Heng thu hian lo inthlamuan tawn rawh u. Ringtu tlem te, hrehawm tak hnuaia awm te tan khan Paula thuchah chu heng thu Lalpa lo kal lehna thu te hian lo inthlamuan tawn thin rawh u a ti. Ringtute tana Kan intihchak tawnna tur, kan inthlamuan tawnna tur a ni Isua lo kal leh tur thu hi. Kan hria tiro, he khawvel hi chu sual leh thihna in ro a relna hmun a ni. Hlim takin rawng kan bawl tlang emaw kan tih laiin thihna thla zarin kan chungah rawn zar leh thin a, kan kan hmangaih te ngei ngei kan chan a tul si thin a. Chungah chuan kan rawngbawlna boruak te pawh hi tihchhiat in a awm thin a ni. Thihna hi kan chunga thil lo thleng control theih miah loh a ni si a. Ringtute hi kan buai thin a ni ta rawh u. Thihna leh natna len velna khawvel a ni. Camping ah pawh khan ka sawi a, mahni lawkah Mizoramah Mualthuam North ah chuan tleirawl duhawm tak mai, chanchin pawhin lo chhiar tawh mai thei, tleirawl duhawm tak mai rawng taka tihhlum a ni, a ruang chhar a ni, rei tak zawn a nih hnuah. Ani kha Kohhrana inhmang tak Pathian thu awi tak nu leh pa te thu awi tak a ni tiin sawi a ni nghe nghe a. Thihna te hian tumah thliar bik a nei lo. Rawngbawltu tha leh duhawm te pawh hi thihna in a hun a lo thlen chuan min laksak zel mai si a. Tin, kan hmangaih em em te pawh kan sawi ang khan thihna in kan rin loh lai takin min laksak a. Tin, thihna han tih pawh hian kan sawi ang khan rapthlak ber ber te pawh hi a ringtute chungah hian a thleng ve tho mai thin tiraw u. Chhiatna te hian tumah thliar bik a nei lo. Chu chu kan khawvel awm dan a ni. Tin, rawngbawltute hi Pathian duh dana rawng kan bawl emaw kan tih ve lai pawh hian mimal chak lohna te hrang hrang avang te hian kan lo thuan awp leh thin a ti ro. Mahni ah hian kei te pawh hi ka ni chiang mai. Rawngbâwl tura inbuatsaih mek nia ka inngaih lai hian hnung ka lo tawlh leh chang te hi a awm thin. Pathian hnenah ngaihdam dil a tul chang hi a tam lutuk a ni. Hei khawvel dan a ni, mihring famkim lo te dan a ni tlat a ni. Tling lo inti chung chungin harsatna nei chung chungin chhungkua leh mimalah pawh Lalpa ka va thahnem lo veng min ngaidam rawh tia ti chung chunga rawng kan bawl tawk tawk chang hi awm thin a chang chuan biakin kal te pawh inthlahrun awm rum rum chang a awm thin tiraw chu chu mihring dan khawvel dan a ni. Pathian kan auh lahin a chang chuan a reh vung vung mai si a ni. China kan sawi ang khan AI chuan min chhang zung zung a, zawhna te hi a dik emaw dik lo maw a rawn chhang zung zung mai a, kan Pathian biak erawh hi chu a reh vung vung mai tiraw. Min chhang a nih pawhin min chhang a ni tih te pawhin hriat hleih theih pawhin ni lo a chang chuan. Chu chu kan dinhmun a ni. Amaherawh chu a rawng kha kan bawl ve ngai tho si a, a thu kan awi a, a thu kan zawm a ngai thin tho si a, buaithlak thin a ni chang chuan ti rawh u. Mahse maw Lalpa lo kal leh hunah chuan sualna leh thihna te hi tih bo an ni tawh ang. Kan natna te hi an dam hlen tawh ang a. Kan hmangaih kal ta te nen then hlau lovin kan inhmu tawh ang. Manganna au rawl nen, hrehawmna nen, mittui nen kan hmangaih te kan auh hun ni te kha a tawp tawh ang. Anni nen chuan hmangaihin kan inkuah tawh ang, kan inthen ngai tawh lo vang. Lalpa lo kal leh hunah chuan chung chu a thleng dawn a ni. A chhan chu maw lo kal leh tur kan Pathian hi min hmangaihtu Krista kan aia thi a tho leh kha a ni tlat a ni. A lo kal leh hunah hian amah ringtute min rawn hai dawn lo. A lo kal leh hunah hian amah ringtute hi min rawn hre vek dawn. Nichina kan sawi tak ang khan a tana kan thil tih thei leh thei lo, tling lo chung chung a rawn kan lo bawl thin ve te hi a rawn hre vek dawn, a theihnghilh dawn lo pakhat mah hi. Amah avanga kan lo tuar ve na te kha khawvel ngaih chuan nep hle mah se Lalpa hian a rawn hre vek dawn. He khawvel kan awm chhunga zawhna kan neih hrang hrang te pawh kha min rawn chhang fel tawh dawn. Tun hunah hian Pathian hian eng nge hetiang hi thlen tir le? Thihna leh lungngaihna te hi engvangin nge thlen tir le? Camping chhungah pawh zawhna kan nei. Mihring tak chuan inchhan fel har tak a ni. Pathian hmangaihna khat a ni si a, engvangin nge rilṭam avangin pawisawi lo naupang te hi Africa ramah te pawh a nuai tel an thih le? Kan ram ngeiah te pawh hian ti rawh u, pawisawi lo hi engvangin nge an thih leh thut thut thin, chhiatna rapthlak te engvangin nge thlen thin, naupang te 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 hi an chungah thil tha lo rapthlak tak tak sawi chi pawh ni lo khawp te hi a thleng reng mai si a, engvangin nge Pathian hian heng te hi thlen tir leh zawna tam a ni ti rawh u, a lo kal leh hunah chuan maw kan rilru kan thinlung zawng zawng dam turin chung chu min hrilhfiah tawng a, kan chiang tawh dawn a ni. Zawhna zawng zawng min rawn chhang tawh ang. Tling lo inti chung chungin kan lo hmuak anga, a hmangaihna ang chhungah chuan tling lo hle mah ila lo kal leh hunah chuan min kuangkuah tawh dawn a ni. Chu aia lawmawm leh thlamuan thlak chu he khawvelah hian a awm mawn le ti rawh u. Vawiinah hian a lo kal lehna hi intihṭhaihna, invauna ni lo, ringtute tan chuan thlamuanna a ni. Kan zingah hian natna, tunah ngei pawh hian natna in a tihbuai thin kan awm em? Lalpa lo kal leh dawn, natna a awm tawh dawn lo. Retheihna avanga hrehawm ngawih ngawih thin te kan awm em? Engtin nge naktukah hian kan bazar veng le tia buai thin te kan awm palh em? Lo, Lalpa lo kal leh dawn, i hausa ve tawh dawn. Tlakchham i nei tawh lovang, kan Lalpa lo kal leh hunah chuan. Rawngbawltu ni ve sia ruk taka harsatna in a tihbuai thin kan awm em? Lalpa tana i theihtawp i chhuah phawt chuan a lo kal leh dawn a chu Lalpa chu i lawmman a rawn peng che. Aw ringtu i buaina leh i manganna zawng zawng ti reh turin i mittui zawng zawng te chatuan atana hruk fai sak tur chein Isua a lo kal leh dawn a ni. Chuvangin haw u, he khawvel hreawma kohhran ho te hi Krista tan beidawng lovin nungin thawk ila, Maranatha, Lalpa lo kal rawh ti chung zelin kan Lalpa rawng hi i bawl zel ang u. Lalpan a thu kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Lalpa vawinia kan speaker kal tlanga i kohhran ho te tan i lo kal leh dawn a ni tih min hriat nawn tir leh avan kan lawm a, i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Chu i lo kal lehna chu nghak hlel taka thlirtu kan lo nih theih a, i duhdan anga he khawvela kan nun kan hman theihna tun i kohhran ho te hi Thlarau Thianghlimin min kai hruai la, min zirtir leh i duhzawng te thei tun Lalpa nangin min tanpui ang che. Vawiini lo kal zawng zawng te hnenah kan Lalpa Isua Krista thatna leh khawngaihna, kan Pa Vanemi hmangaihna leh Thlarau Thianghlim pawlna, thlamuanna leh zirtirna kaihhruaina duhawm tak chu tun atanga kum khuanin za hnenah lo thlen awm zel rawh se. Amen. Kan zavaiin thla kan lakpui dawn nia thalai camper ho kha heti laiah kan speaker te nenin thalai zawng zawng leh camper zawng zawng kha la ka ru le thalai zawng zawng kha lo kal vek ru.